Pasang chhungan an sawi tak tak dan chuanin Aw lawi that zan kha chuan kan nu chhungte chuan mami zan in chu lawi that zan in hi rui lutuk saw aw an lo tia khami hma khan a lo in daih tawh mai si a ti a lo a lo chat thla der tawh mai si a ti tikhanin army dik tak mai kha min lawmpuitu kha rawn thu hnuk reng mai si a ti ani kha pindan Teh chiam kan nei si lo kha puan zar phen ah mu a chat thla der tawh mai si kha a khan mi tih kha la tum tlat mai si a a va lut tlat zel mai si kha thu tlat mai sia kei khan mi tih khalh tak tak kha ka hlau sia ka va lut a va thut reng kha chu ni thei si lo midang inleng chhawm chhai ngai bawk sia ka lo chhuak leh thin a ani thut reng kha chuan ani chat thla reng tawh si kha chu a a lo him lo meng tih ka hlau tak tak bawk sia ka va lut leh thin a khatia tih reng kha ni thei ngangin ka hre lo a tawpah chuan nupui zu rui pawh chu ka zah zo ta lo va ka hlim o ta ut mai a ti amah a sawi ngei ka piat a nia Innei zawngah chuan la pui ber pawh la chu a ni ang. Pasang chunga thianpa khan nupui kha ru ve ta thung a, an inluah kha a teh chep viau si a ni awm a ni. Ani khan khum kha kian a khumpui kha ani kha hetah khan a mu a, tlem a thawm a awm deuh tawh khan ahem kha ti reng ringawt mai a, an chelh deuh dawn nge ni a ri leh deuh thin kha ahem kha ti ziah ringawt mai a, a tawpah chuan. A chet pawh tum ta lem lo khan nungchang tha deuh khan a mu ta zan reiah khan Pu Sangchhunga chu a muhil hlauh dah lo maw tiin a vak ko a zawi te Pu Sangchhunga te Pa Sangchhunga khan ei a beidawn tlat a veng tlai var ringawt a invenna chi lo. Mualpu Thangkima nen khan bus an chuang tur kha chanchin an nei deuh em kha? An sawi thin kha. Engtin nge kha kha? Kha kha ka hre chiang vak lo a. Kha a lo chal viau lo. Seat khat kha la awl ni awm tak a ni an sawi dan khan. Chuan a naupang pakhat ka hruai a. Chu nen chuan lem thei mai ngem le kha te kha tih lai enge bus service hun lai kha la ni awm e. Chuan an an ni conductor khanin a la thei mai ang a naupang te chuan eng rual vel nge a naupang a nia ti tlat a va a va kai chhuak chu pu sang chhunga kha lo ni pu Thangkima kha hei hi naupang hruai chu maw nia ti aw naupang a nih hi naupang. Ka ro ka ro lut a. Chuan a naupang hruai kha an khuh dan khan mak ta tan viau chi nuam a a rawn lut a tih kha kuak thak khan an rawn khuh nghal a. Ta tang kha chuan kan pian nula kha chu a nui dir ta char char mai a. Kawng tluan mai khan a zem a kha chhuah ta mai si a ti pasang chhungah chuan a bus a chhuang zawng zawng kha chuan I lo hruai lo ang tih a hlauhawm hle mai a ti ta a. An nui nasa ta lutuk a ni awm e. Khami tum kha mi vai pakhat an chuanpui ve a, vai atanga biak hram kha an duh sia. An chawhpawlh ta vak kha. Kan sawi tawh thun ka hria, Pasang chhunga pa te khulai phai an zu zin nge silchar an zu kal nge an indawr dan kha pui viau lo ami hmathun zu an zawh dan te kha engtin nge ka pa ni chunga leng der der a ui i deuh a ni lo ve ti kha ui vet vet i zuar e han tia an indawr thei lo chu a ni ang. Haihawt deuh pakhat ka hriat chu kan sawi ve a thusawi ve si. Kan pastor Pu Lalkhawliana kha an haihawt em em khawp mai a, a thusawi lai khanin a tunge Johana nu hming kan tih chuan an tia phar duh mai a, a theihnghilh hman ta daih mai sia. Hriat chhuah leh tumin tunge Johana nu hming kan tih tak tak chuan an tih leh pawh khan a hre chhuak zo ta si lo khan kan hre lo a ni e tia kut phar chu la leh ta mai ang. A nakinah chuan Hla ka duh em em, ka theihnghilh ngai loh a te an sawi leh mai dawn a thlan a tum khan a theihnghilh leh ta daih mai a, Pu Zinga'n a hria ang an tia, Pu Zinga chuan a lo hriat sak ta chu ni awm a, a haihawt zo awm nge Pu Lalkhawliana zet kha chu aw. I sawi i thil in sawi reh hrih em mai a. Ka ngam tlak bawk a, pa biak mawi chanchin kan sawi leh lawk teh ang. A hmanlai hian an tlangval lai hianin kohhran hna tlang tur ho zingah khan an ni ho kha ruat tur kha nia koh biakin an puang lo lo mai a, kohhran thing zai turin inkawp awm deuh deuh te ruat an inti kher sia, inkawm ho khan lo awm thin sia khatih lai kha chuan inkawm ngai reng reng lo kha an ruat ta hlauh thung mai sia. A kawm a level pui tura ngaih zui biak mawi a, zui liani tih te kha lo beisei khar khar laiin biak mawi a, thang hnuni an han ti ta daih mai sia le. Ka rei ka rei ka hna tlang fit lo ang thui a ti mai ang. Aw chuan Lairina an han ti leh a, ani pawh khatianga A thian kawm ngeih em em te rawn puang ve dawn a maw tih nak lai khan mi dang daih rawn puang ta zel mai si kha chu uai uai a ti ang. Beisei deuh kha thianpa pu lei leh ta kha an kawp tir a ni lo a ni. Nia a ti ang khan inkawp awm deuh deuh ti kher lo se lo sela chu zia tur nia inkawp awm deuh deuh ten tir vang khan an kawppui awm lo hlir an thian lo hlir khan lo kawp tir ta sia. Ka rei ka rei ka hre tlang fit lovang thui thian pawh thiang lek lovang a ti na. Thui hret. Ai hre tui kan la awm em. A la la phuah te kha hla te kha phuah lawm be chu biak mawi a kha. A phuah suih lung rual te a kan ti khan lo. Ka pa fam tawh lo in lo. Khang zo kha phuah. Ani phuah kha ka hro patawn te phuah zawk nge ni a par a par ti te pawh awm kha. Lungrunin ti te pawh awm kha. Khang kha hria kan awm em. Nichin khan Nichin khan pasang chunga chanchin ah khan sawi chak deuh i hriat chak deuh mai kal a nei inhriat chiang in ka ring a. Information information center tih kha a khel deuh lai kha awm em kha? Awm e. Engtin nge kha kha? Sanghnih pasarih vel Pu Petera Pu Hruaia thih a ruang ni tak kha nia pawnah silpawlin hnuaiah kan thu a. Uaime Information Centre atangin tih kher kha tul hi ti lo khawp a, a rawn pawl leh kha kan hre vek kan hre vek tawn te tawn te inhnuai atangin Pilai Thangpui inhnuai atangin tih leh thuhmun reng i sawi tur kha sawi mai rawh. A rawn zo awm. Chutiang kha chutiang chu sawi ngun lutuk deuh kha pu Hminga pa Pu Biak Tluang hian a ni leh sangah nang va puang ta mai che a tia ngei lutuk khan a ti duh dawn lo lutuk khan a hria a rin loh lutuk khan e aw ngaw rawh aw chaw ka va ei lawk khan ka rawn puang ang aw a ti ta mai a rin na loh khan a lo phur zek mai kha a puang thiam dawn khan a ring leh lawi si lo a a lo va puan khalh a a lo va puan khalh a a chawi dan khan pu biaka khan a lo va puan khalh a a haw em em chuan a rawn sawi ka lo ning ta deuh hlek a khan ka lo ning ve ta thung a ani ka pasal chhung hi sawi ngun bawk a i thiam hle in ka ring a I puan dan tur takin han puang chhin teh kan lo ngaithla deng ka tia. Ani aw ramah aw lo ngaithla rawh aw a tia. Aw ka tia. An sawi an sawi aw te kha tia. A khaih te kha tia. Puang thiam bik awm lo. A si tho ai khan a nek mah dawn ni chu. Tumkhat chu lungpherah khuanin Thlan mual bul te ni se hei rama leh nghak ah khan he pasang chunga lung la khu i tih tha ang a det tlai i tlak hnu tawh nge engtik hun nge ka chiang lo an hre chiang a hlauhawm pui pui ni an hriat khan an zut tih thaih vel dawn thin a a hnathawh kha thulh chuang der lo mai. A hnuah an zawt a, ka pasang chhung thlan mual bul te hi kan tih theih kha i hlau miah na nge a ti a. Hlauh chu ka duh viau a, ka hnathawk ka lak lo ka hlau hman ngauh lo a ti. A tul zo. Kan tih dan te kha rawn zir vel a. A lo rem tlat tlat mai mawle. A hlauhawm nep aw. Ngaisang vak lo. Naupang tleirawl kum 15 min kum 70 dawn tih thaih kha chu a chi lo reng mai. Helai hian kan inhluiah khan Duhkima te khan a rawn leng a, Tluanga te khan a rawn leng a, Kurtei fu kan her thin lai khan Pasang chungah khan ngawi teh u. A Manipur ah khian Meitei hi a an tawng te khi a mak khawp a, tengkere tih hi tam khawp mai a a ti a. Duh duh kim khan a lawm fal tal tuk a, tengkere khat a nui a nui reng ringawt mai kha a tirah chuan lawm viau ve tho a. Chian sawi pudding ang deuh khan a rei a rei a hnu a lawm ta hlek ka lo mai a. Ngawi tawh rawh Duhkim. Patling patar tawh kum 70 mi an naupang kum 10 mi a vel an ti mai ang. A vo teh sawt a tu. Chutiang in vau sawi takah chuanin ka sawi tawh em ka hre lo va, Pu Vanlalthanga kha a lu meh kha tul a, a lu meh tur khan Sawmkima kha ruai a, a in kha kawngpui bul kha ni si a, tuna kan VCP saw ti ve khang lang ina chuan kawngpuiah khan an met mai sia lu kha a lo kal a piang mai khan eh en met uang deuh ve tukhum lam te chu a rawn tian rawn uang zel mai si kha. Pu Vanlalthang khan tak tak emaw kha tia. E Sawmkim, i met uang a ni maw? A te thin a ur ta mai si. Uang lo a ti phawt. I uang a ni khawp. I meh uang a nih vaih chuan aw ka that mai ang che kha mi ti ta mai a ti. Sawma min hrilh sawn nia. E chutia miat awng a i ngaih dawn chuan a nih leh met tawh lo mai ang ka tia. A phal bawk si lo a ti. Lumet tha in vau em kha chu ka vawi khat hriat nghal a nia. A hlawh in ka hre e. Ne zawh loh khang lang ka chu ui bawk che phal si lo a ti. I sawi tawh tho chuan ka hria unau nu pi chawi thang i chawi kung i zawk nge ni. Bawng tawr a. Var para tih theih tih vel kha nge ni? Kan sawi tawh a. Aw kha kha a chiang lo va, han sawi nawm leh teh. E Mi chawi thang hi a thing phur nge ni a ram kal khanin sakei kal ri thuap thuap mai ka hria a tia ka han en chian nak chuan var para bawng pah lo nia bawng tora min tih thei maw ka ti mai a a ho e chuan a danglam chak hnar kawh te viau ringawt te kha hmu a rawn ri thla buan buan mai a kalkawng a rawn thlen thlak kha chuan hmui hmai a lo ni tawh a tia kan en chian nak chuan chhuan vawr a lo ni a tia Awlsam deuh khan chulai bawk chu a rawn sawi lang. Tlang au lui khup kan en chiang a. Than thuam a hnar lo ni reng a. A danglam tak. Hetianga thil danglam chak deuh bawk chu Pu Bawli te aw Pu Bawli te bawng kha a hur tlat mai a. In hnuaiah khan i tingtang kha kan per a kan zir a, in hnuaiah khan kan awm khawm hut hut reng a tlang veng hmuak a te tu tu te ho ngeuh ni kha kan zai thin a Lalmama ho awm lai khan tlai khat chu U Bawli te bawng hur khan rawn haw thut mai a, Pavara aw Pakapa bawng te Pava Lalthanga bawng te Pu Suakthuma bawng te ho khan an rawn um dur dur mai si kha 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 dan an tum kha an dan tum lai tak mai khan bawng dang khan a rawn bawh leh thin ni ngei tur a ni. Kap hle bawng kha kap hle bawng kha tih lai takin Vanlalthanga bawng kha a lo bawh ni ngei tu ni. Vanlalthanga bawng a nih kha tih te kha a awm leh a. A danglam chak ta lutuk kha. Kap hle bawng kha tih lai takin Vanlalthanga bawng a lo bawh leh thin lai te kha a awm a. Vanlalthanga bawng a nih kha tih te kha a awm leh ve ta thin si. A mak ta lutuk kha. Tlangveng hmuak a ngaih mak ti lutuk khan A va mawi that that em aw. A chang leh Pasuak thawma bawng te kha lo ni la thut thin a. Sangha man nge ka kan ti te leh theuh dawn lawm tih te kha kan khawp pa nen kha. E aw ani lo Malsawma i Pathangre fapa Malsawma ban lehlam kha zeng ve maw kha khan Nghalim an sawi hlawh em em khawp a hmuh kha Nghahrim Nghalim aw chhim lamah Nghalim ngun tang tang kha a sawi ta mai si kha Khati chen chen Nghalim a awm ngai lo an tia a sawina te khan a ti tawi leh deuh lan mai lo an awi tawk khan a sawi leh mai a a fing em a sin. An awi tawk khan a sawi leh mai a sam e. Ani Peter sazu heh deuh kha kan sawi tawh em? La sawi lo. Pariat lai lo ei zo kha. Pi vung i lo mawle nudar chhing i nu khan ia vawksa khan nei bawk sia Zupawl thau lutuk mai a puitling pariat khan nei bawk an chhum hmin ve ve si kha. Hei hi chu i khek zawk ila an tia vawksa kha aw i sazu kha chu khek zawk mai ang a pahnihna ei rual chu a tam si an tia vawksa khan chhawp ta mai si kha. Kei chu vawksa ai chuan sazu kha ka ei chak zawk daih kha lo tia a i ei chak zawk daih chuan ei lan mai lo an tih rawk a ni awm a an lo ei mai tak tak a ei zawh vek tur a maw tia a pariat chuan a lo ei zo vek mai a ni a luak a chhuak leh thla ngei leh ta lutuk si kha a awm ngaihna hre leh si lo engtin nge pariat riat te i ei zawh theih reng reng le aw an han tih pawh khan ka ngei hle hlui a ti reng mai a ni Peter an lo mi kha a la tar vak lo ning chu tih lai chuan a tar hnu khanin Lianpuia te ho nen tui kumah nghafual an veng ho leh ta mai tak tak a, ril a lo ṭam tawh ṭhin si a, zan leh thim rum rum a chaw ei ni ṭhin sia, chaw chhum thar nen nghafuan thlak tal phar phar tih ang chi kha a tui hnai khatiang thar lam lutuk kha lo tui bik bawk si kha, ril ṭam tawk an han ei bawk si kha chu an ei nasa niang chu an bar fai liam ta duak. Duak reng mai ni awm a an chhawp apiang khan aw Pi Vungi zam ta Lianpui min khek ve deuh lo aw kan tar tawh kan eichak ve theih tawh loh hiat ti mai a an ti Pi Vungi chuan Lalliana te lah chuan aw an tia a fai lui duak duak tho mai si an ti An chawi a tui awm nge aw ka fai duak duak A ni leh chhunga min hrilh a nia. Hualtupa ho khan kan khaw thenawm a hming chu an khaw hming chu sawi kher lo mai la pawi ka ti chuang lo va. Chuta mi hualtu khaw thil lo ruk ching deuh an vau tum kha awm em kha Pu Saizinga te ho nge tunge Pu Hu te nge. Kan sawi tawh a hmasa deuh khan. E chutia lo. Ka hre ve lo han sawi teh. An ni nen kan tih ho hma aniang Mawite nen kan tih. Aw aniang a. Han sawi teh. Kan hre lo tlat. Pu Thara ni kan tan chuan. Aw nih chuan sawi leh ila ngaithlatute pawh an lo hrethiam mai ula. Hmun tha khaw lam mi khan hian hming kan sawi duh em? Aw sawi sawi lo mai ang aw an hming lam chu. An mahni khua pawh khan an mil vak loh kha Aw mil vak loh kha nia. Chuan hmun hualtu khua in sen ram te kan nei a, sen ram peng a sen bawk an sa a, in sawm dawn lai mai khan sa khang lai vela thil kha lo bo ziah mai a. A mutbu te kha lo bo zel ringawt mai kha an han zawn khanin an han hmu leh ta thin che inah khan an rinhlelh pa kha an han chhuhsak leh luk luk thin a mutbu te kha khati reng reng mai khanin thil kha bo a chang leh hei a tih vek a ni em tih kha hriat lova min lova chawng hmun tha kawng vela thlama kurtai an chhawp te kha A kurtai ei tha duh ni mang si lo khanin kei kei chanve awm ang tlang te kha lo liah hnum hlak mai a, lo dah that leh te kha awm a, a chang leh. Chhuat laia ek lian pui khuh hriang lo chhin tlat te. Ka tih te awm fo mai se tu tih ber eng nge an hre thei si lo kha. Chuan a chang leh ah lu an dah that te kha bawng lem lo siam a ke neih tir lo din tir thut te kha awm thin a ni. Ti reng reng khan sawng lai bawk vel kha a ni reng ringawt mai si kha. Pa pakhat kha rinhlelh kha ni ta chu thil a ruk hnem tak lutuk avang khan ei lo chang teh ang u vawiin chuan tia pa Saizinga leh pa Lawma leh pa Hua khan an lo chang chhuak ta hlauh mai a, an lo ti ding chat mai a, e hei tun chinah chuan i thil tih hi i sim loh vaih chuan a pawi ngawt ang kan hre chhuak tawh che chutiang khatiang an tan han vau dawn ngawt mai a, a ni lah khanin. He in mi tih dan ngawt hi ka lawm lo tawp mai a tia thil ru ngai lo thil ruk hmang a lo puh ringawt ang khan an sawi dawn ringawt a lawm loh thu a sawi thin ur ve viau mai si kha. Pasai zinga ngaihdan ni ta hlek lo mai. I lawm tur a sawi kan ni lo va, i lawm loh tur a sawi kan ni hek lo va, fit ruk hnuai lam i chan mai kan hlo avangin kan zilh hlek dawn che ni ti mai ziah. An han zilh ta mai tak, an zilhna tawngkam kha ka hre ta mang lo tlat mai, an pui lai leng khawp a, tah chuanin a la tawng fo zel mai a, a engtin nge maw Palawma khanin a la rawn tih kha aw pui deuh khan a rawn a tawngkam ka hre ta lo a ni, chuan a la tawng zel vei a le. Pahua thin ur lutuk tawng hlei thei tawh mang lo khan tawng tawng lo mai rawh i nawi rap palh a nge an ti mai nuam a, a thin ur lutuk tawh khan ta tang kha chuanin a ngawi ta hmak mai an tia ta tang chuanin hmun saw lai vela thil bo leh chhia awm ta ngai reng reng lo mai a an vau hneh khawp a niang chuan ti mai a. Aw hei. U Sangi te thil te pawh bo a, U la U Lalduha te ho khan an han la leh luh. An chiang ta. In ri zai maw lo lak daih a. An sawi dan chuan an mahni khua te pawh khan an mil lo hle in an sawi deuh a ni. Aw. Khur dur dur in nawi rap. Tawng pawh kha chu tawng pangngai thei tawh lo a khur nasa tawh lutuk a thin ur lutuk kha. Fit ruk hnuai lam a tih kha chuan eng dang a sawi na kha ni. Thlan mual lampang kha kawk ruk. Ni pathum zet chuan hlauhawm a niang an bo dai thak chu a ni. Thu dang daih kan sawi daih ang a, paring nila pasang chungah tih vel bawk kha lut leh ta ila ram buai lai khan pasang chungah te paring lian deuh kha an inti ram hnuai mi ve deuh nge ni dawr bak tawng dawr kawl atanga tlak nuam pan pheina kawng chakah khan Pasang chhungte khan an awm ni ngei tur a ni. E aw. Zanah khan lalṭin pawh ti en ngam khan tawh si lo a. Thim rup mai sia. Pasang chhungah te lah khan paring lam te khan an riak ru a. Zanah khan a zun chhuak kha tho at a lawm le. A dap duh an hlauthawng em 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 sipai lo luh kha. Hlauthawng deuh a mu dep dep a ti lo khan. Paring lehna chu chhuak tho a khan a dap du du kha ti hian pasang chhunga pa chal kha tila han khawih ta a hlau lutuk phut chang du khat eng a ti nge paring lehna khan ka zul chhuak duk a tukverh lam ka hre ka hre mang si lo va tia khu tah khuan tukverh lampang ni awm a ngaih kha a dap a dap a. Hmu mai si lo khan pasal chunga pa chal bawk a te han chun leh a, a mang ang lutuk hlau thawng thin ur bawk si khan a va mak em. Pasang chhungah chu a rilru ten chak khawp a, an fing khawp a, vawi khat chu nu tleirawl lai khuanin a sual ve vak. Mai ni awm a, a lo hlawhtling ta mang si lo va, a thin a ur lutuk a ni kha. Tiang reng reng a, chhungte unau te min han sual lem hleih chu Court ah ka khing dawn che ti ta mai se thin ur lutuk khan pasang chhung kha lo aa hlek lo mai a. Duh vaih la chu ka vaw hrep zawk ang che ti ta mai. Unau te laka in phal a nih ngat kha chuan ka vaw hrep dawn che ti ta thung sia. A rinawm leh awm loh a fiah lek khan awi ta. Court a kal che lo ngai ta lo va. A va han fing tak. A nih leh an hming chu sawi lo la a thain ka hria. Mi pakhat reserve thing fo tuar mai chungchang vel fing deuh khan awm bawk em kha. Aw. A hming chu sawi lo la. Reserve ah khuanin reserve do khu chhungkaw pakhat khan an nei a, kha kha a lo changpawl ta mai si ah khanin reserve thing lam kha an kit an zar ta duar mai changpawl ah khan kha kha A fapa te tih hre hlek lo khan nu pakhat khan an huan kalkawng a nih vang khan sawlaia thing chhuah fahran chu an van ti mak em em reserve thing saw tiang ang a, han zar vak mai chu an van ti mak em em khan tih a ti ta nia ngaimawh em em mai a, a kalpui te khanin aw nangma fate tih alawm mawle an han ti a, a. A lan mual pho ang ai se chuan a tlem ang. U Sangi chuan a hre tho ang. A rilru chak em a sin khang te kha. Aw mi tana tam lutuk si kha fate ti nih kha chuanin a lan mual pho ang ai khan a tlem a ring leh ta tlat mai a. Pu Thanga leh Pu Sangzia pasang chhunga ti kan Titi tlang lawn hi ni deuh ber an ni chanchin ngah pasang chhungkaw kum sawmriat lai dam ve ni vang khan khang hun chhung zawnga chanchin chu tam tham tur kha a ni reng a, pa uang thuang leh van tlang chung lam bik hi an ni hrim hrim bawk a. Tin Pu Thanga chanchin kha tlem a thusawi kha a inluh thelh nalh lo ve khawp mai tum kha chu a a bo chanchin kha a sawi a khi khilaia phul te liam. Helaia thingthupui zawl kawngah khan chhuk thla ve ngawt a ni awm e. Kham kin pheiah karate lamah ka phei a ti. Chhuah chhoh mai ka tum a, lo thei lo ka bo chu ni phei ta mai a ti. Tichuan ka kal zel a, rilru tawngtaina nen lo khan kham karah let leh dawn a, then chu uai chho deuh reuh a, ka chhohna te kha a ni tawh si a ti. Tichuan kan kal kan kal a, sahnu hlui te kha kan hmu a, e helaiah chuan mi an lo kal tawn hi. Ka bo hlen dawn loh hi ka te ka ngaih kha tha deuh huai a, chuan a piah deuh kan kal deuh zel kha khan pakhat hi awm hlauh mai a, kham tlangah hian ka vak chhuak thei ta hram a, nu thingphur thawm ka hria in ka thleng chu lo ni ta mai a, tir ko pe tir a chuan a ti. A inzawm nalh lo hle tak mai a. Inzawm nalh lo pawh. Ka pasang chhunga chanchin kan sawi lak lo bawk a, a thil tih mak deuh pakhat ka hriat leh chu a pi huapi a lai hnuai a lai hnuai hian a khawi hli a, zan a lal ṭin engin a lo en a. Ka va luh thut a leh a phu chiang ngei a tih te kha sawi a ni awm a ti khan dik lo deuh deuh khanin khum tung lam a lo zu sawi vak mai si kha vawi khat chu pi huap hi khum tung kal a ngai a ti chul reng mai kha enge khum tungah chuan i zu tih anga an tia u sang chhungan dik lo pui puiin ka chanchin khum tungah lo zu sawi a Zu sawi chian law law ngai e tia a lo zi ti thang nasa sia tiang khan a nih si loh zia kha zu sawi kha ngai a a chhung te hi tih mual pho a khatia sawi leh te kha chak zawng khan a ni chu a awmna kha ni thin si a a ti ho mai mai thin a khup tung kal ngaih chhan kha kha ti kha lo ni sia Dar te kal tam tawh em. Ti ti tui viau a nuam hle mai a. Intham lo kan sawi ve mai mai ang a. Pu Lianbawia khu In naute pu Pi Ruati pa kha pa fel pa hnathawh thiam leh thawk chak kha ania. Ka buh tu hi rala min entu te chuan ip te zen reng emaw chu aw min ti a, a then chuan a buh chi a thlak reng alawm min ti a, tiang vel chuan min sawi ve thin e a ti a. U Vuana pa khan, E, i chak chu kei asin, ka buh tuh kha buh tuh tlai lam ka ni tawh leh nghal sia, hnim ropui mai sia, keimah mai ka ni sia, ṭin thum hmun lai mai hi ka nei sia, tlai tawh sia, kan ṭang mai tak tak a, lo mawngah hian le kan ding er ang te tawi a, han rawh khan tek thai khu rum rum mai a, keimah mai hian a khu karah khan mual nih mual thu mai ka lawr a lawr hian ka lawr ṭuam ṭuam reng mai. Pu Lianbawia lungtat kha tha ang reng a, ka lungtat hi tha ang reng khawp mai a, chil kan pik hlawk a, ngaihtuah lem lo a kan tat a, hetia kan hawisawn lawk khat kan en leh chuan ka lo tat tlu dual mai a a ti a. U Vuana pa khan e that chu kei ka lungtat asin. Ka hetia kan tat thil kan chhak a kan hawi zawk kan en leh kha chu a fawng chiah ka lo chang tawh a. Tlem chuan tha tak a ni. Pu Lianbawia pangkai hmuh khap a kung pawh lang mang lo khawp khan a pang zawng zawng khan a rah kha bet tuar mai a tia u Vuana pa khan e a rah tam chu. Kei ka pangkai hmu ve kha chu a kungah khan a leng lo va, a bula thing zawng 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 zawngah te khan a rah phei vek mai a ti. Kawng kal kha chak kha intia Pu Lianbawia khan ka zo hrui zik he kawnpuia ka awm lai khian ni hi tla tep tawh suk chen hi A ni chauh tawh a, kan kal mai tak tak a, in ka thlen chuan a tla fel chiah e, a ti a. U Vuana pa khan, Ei, kal chak chu, kei pawh hmanni ah ka hrui zik kheh kawnpuiah ka la awm siah, ni hi tla suar suar a, chan ve hi tla tawh a, kan kal mai tak tak a, in ka thlen chuan suk chen lai lo awm ah. A pui tlat maw? A pui tlat. An lo kawt cheng a, Pu Lianbawia sakhi hmuh pawh ka hmu hnai khawp mai a, vawiin ka sakhi hmuh chu ka ui hle mai. Silai hian tian hawlh dawn ila ka hawlh phang tiang khawp a hnai chuan ka hmu e a ti a. Pu Taikua khan i hmuh hnaih khawp chu. Kei pawh chu thlam ramah ka awm a, inhnuai khan eng emaw ri ri chu ka tia chhuat ka keu a ka zu bia sakhi lo nia hmul ka khap hnan e. Hnai aw. An ngai hlut. Min khap hnan chu. Pu Lianbawia leh Pu Vanchhunga kha aw Pu Vankunga thil kha an ropui ve ve ni ngei tur ni. Sava tam an inhriat siak bawk a, sava an veng a. Aw pu van bul ni lo pu i ka pu rema pa chu van chhunga van kunga. Van kunga chu maw? E chuan ka pu rema aw ka pu rema pa ti mai ang a an han aw unau tho chu nia chu kan sawi ho kha sava ka venga tih pakhatin pu pu Lianbawi chuan an rawn tam ta lutuk a ruahpui van awn sur ang chur chur mai hian sava kha lo kal ta mai a ti a ven a hau tak ta lutuk a chuan pu Rema pa khanin e kei taka sain ni. A, ni hi khar hi rawn khar khep khep mai a, hlimah te khan kan chawl leh rih a ti zap a tam tuk kha. A phone hian a phone hlep hlep mai ni boruak kha ti mai a nia. A chu zet chu a tam dawn chuan te khawvel kha aw khat khan an ding ta, boruak a phone hlep hlep ta mai kha chu an hmu tam dun viau chu a niang. Pu Lianbawia thei tit hnai hmuh kha hnai tha duh khawp mai a. A hnai tha duh khawp mai a kha mau thi hi dawih ila khat theiin ka ring a tia u Vuana pa khan e a hnai that duh chu vawiin a kei ka ram kalna ka thei tih hmuh kha sin aw thei kel ki a hnai tha duh khawp mai a the hlei kha rawn lawn kai ringawt a le a ham khemah te khan a rawn chik zui zui mai the lei te khan lian thla tawp tawp mai a ti. Pu Lianbawia kha ram kal a eng a nei si lo va, a kal a kal a kal tawp ah khan a riak ta kham ko ah hian a lo riak a lo nia ama sawi leh dan chuan kham ko leh ka nak hi a lo inrual a. Khatiang khan ka lo mut lai var a lo nia a ti a. U Vuana pa khan e i mut ko chu i tlak deuh chu. Kei pawh ka ram kal ka khaw thim ka kal ngaina ka hre tawh si lo kan riak a zing khual lo var chuan a chan vet laiin ka lo mu a. A khum zai zel mai a. Chutiang deuha inkhum zel bawk chu amah sap pa leh Mizo pa an ti ti dun a, a zai thiam lam sap pa in an sap zinga zai thiam an sawi tak tak mai kha chuan a lo thiam na ngiang mai si kha. Mizo pa in e thiam ve viau tak chu keini Mizo ah pawh zai thiam kan nei ve a, a Buizo ah maw kha Mizo zai thiam kha. Sunhlu kung bulah khan a lo zai a, a zai thiam lutuk ta kha sunhlu hnah te kha ṭil ta ar ar mai a ti. Khatiang im kha sap ah khan an lo awm ta hlek lo mai a, khum ta daih mai a. Chuan a cowboy lam khan sawi leh ta daih mai a, sap lam cowboy khanin a sawi a, a lo buai em em mai a. A Mizo pa khan a keini Mizo pawhin cowboy kan nei ve a, a ti a, sudden muang kha sawi ve ta mai a. Heti hianin pawisa thir hi 12 vel heti hian han vawr ta ila, lei a tlak hman a, a kap tlang vek hman a ni ti mai sia. Khatiang em em a bawi kha chu sap ah pawh khan lo awm hlek lo mai a. Kal chak lam an han sawi leh a, ai hniara kha sawi ve leh ta mai sia. Entir an biak in te hi tlan hual ta sela, ama mawng phei va hmu zawt zawt hman a ni ti mai sia. An lo chak em em mai sia. Hmel chhe lam an han sawi leh thung lahin sai chawn khupa sawi leh mai bawk sia, hmel chhe lutuk mai bawk sia. Hmel than han sawi lahin lian chi a sawi a, lui kawi sarih en thei a ni ta mai bawk sia hmel that zia kha. Tiang khanin ah that chhia lam han sawi lahin sam dal a kha sawi chho leh ta zel mai bawk sia. Ah engti kawng mahin Mizo chu kan lo tluk lo che u nih heti en tia. Mizo chuan cham hneh hle chu ni awm e sap lakah chuan. Chak lamah khan size hall a te ni lo Aw pangpui elhliak a te kha sawi chho zel mai bawk sia Mizo pa khan. Sap chuan min lo khan lo deuh chu a ni. Ne mual zava ta dah reuh ringawt pawh kha lungpui lian tak kha lo ni mai bawk sia. Hetiang khanin a sap chuan engti kawng man min lo tluk lo chu lo ni Mizo zet chu.